Unau phubalakna ziaktu Tlantei Hnamte bung 43 na last chapter a ni a, unau phubalakna hi tun tumah hian a tawpna tur a ni a, amaherawh chu a tawp hlen mai dawn lo va, unau phubalakna then hnihna in kan rawn tan leh dawn a ni tih kha ka han sawi hmasa ang e. Zarpui khuaah chuan chawlhkar thum zet an awm tawh a, pasal tha te pawh an tha tlang viau tawh. Mahse, Buanlung khaw lama kea kal chu an tan a hlat tham avangin an ngaihtuahawm deuh hlek avangin Chalthang leh Bawmzo pasal tha te chuan an haw san ta a. Hetih chhung hian Romawi leh Siamtei chuan an hun tha neih ang ang chu am takin an hmang bun ve nawk nawk thin a. Rampuia pawh a tha sawt viau mai. Hemi kuma an thlawh hma chu enkawl mumal loh a nih avangin an buhte chuan kum dang a phak lo hle mai a. Mahse Chalthanga khan Buhkham an nei lo pawh a, tanpui an inpeih thu lal hnenah a hrilh tawh avang khan pur lo thei dinhmunah an ding miau lo a ni. Zarpui khua hi ram tha tak mai niin Lusei khaw dang an pur ngai meuh lo. Khaw intodelh tak mai an ni a, an lal pawh hian midangte pur lova an intodelh thei viau mai chu Chapo nan a hmang ve fo thin a ni. Chalthanga khan a haw dawn tum khan Rampui hnenah khan palai pawh a rang thei ang bara a tirh tur thu a lo hrilh lawk diam tawh a. Palai hmel hmuh inbeisei takin Siamtei pawh a inkavin a inbuatsaih ve nasa hle a ni. Chalthanga te haw ta chuan Zarpui khaw tana inpe tlangval tam tak te leh an khaw pasal tha te an haw ve tak lo vang chuan an ngaih a tha lo hle mai a. Mahse Chalthanga chuan tawngkam thiam takin an tlangval huaisen Mi panga ten nun an chan thu chu a han hrilh a, Lusun chhungte chuan hrethiam lo viau mah se rin ai tak erawh chuan nun chan an tlem zawk a, hliam tuar erawh an thahnem hle tih an hriat chuan an thaw deuh huai hlawm a, an Lalfapa thih teuh zia chu sawiin an chhuang ru hle a ni. An hawn atanga kar khat a liam hnu chuan Chalthanga chuan Romawi tan palai a tir ta a, inhrilh lawk sa vek a nih vangin vawi tam tak pawh kal ngai lovin remthu an sawi thei ta mai bawk a. Chalthanga chuan reirial a duh lo vangin fur chhiat hma ngeia inneih chu buatsaih ni se tiin an inrem ta a ni. Siamtei chu a hlim kher mai. A hmangaih em em, a duh vang ni hauh lova a lei tan sak. Thu tam tak pawh sawi thei lo. Tlangval hmeltha tak mai chu a pasal a ni dawn ta a. Romawi haw dawna an hun hman dan an ngaihtuah chuan tuma hriatpui si loh chuan a sen deuh tan tan a. Chuai lovin a fapa thlan a tlawh duh vangin Buanlung lamah Chalthang rualin a kal a, Rampui lah chu Lalin a koh daih bawk si. An pahnih chauh chuan inthahlel deuh hian an thu dun a, tuma mit bei ven a ngaih loh vangin an inkuah chial mai. Romawi pawhin a duhthawh sawtin a kut pawh a hlei sawt ta hle mai a, induh tak chuan an inmelh vang vang a, Siamtei puan chu Romawi chuan a han pawt thla riai riai a, Siamtei pawhin lo dan emaw lo hnial bik a tum hauh lo mai. Khum aiah chuan an inhmangaihna chu tih puitlin a lo ni ta a, a nui ver ver a, a hmel chu a nung thar ta sawt hian a hriat hial mai. Romawi te inneih hma ni chuan Rampui te ho chuan Buanlung khua chu ni tlak hma deuh hlekin an lo thleng a, Monu hmel hmuh chakin naupang leh nula tlangval te chuan an la hmuh fo tur ni mahsela hmuh chakin an ring an fan nasa hle hlawm mai. Pasal tha Zachhinga te in lamah chuan innghatin pachan a chang a, Zarpui lam atanga mikhual Siamtei te inneih hmang tura mi 20 lai mai lo kal te chu an hlim dar dar hle a ni. Chalthanga chuan ran lukimin Romawi nupui neih ni lawm a tum a. Mipui chu an phurin an hlim hle a ni. Partei pawh a bik taka sawm a ni a, inneihna hi Lalina hman tur a ni a. A tuk inneih ni chuan Siamtei chu a nalh hle mai a, a biang tai tak mai chu hmuh a nuamin a beksam kir siat mai chuan a ti hmel tha zual hle ni hian a hriat ngawih ngawih mai. Lalin chhung bang kil nghenga thu Rampui chuan Partei kawngka bula Inthlahrung hmel taka thu chu hmuhnawm ti fe mai hian a thlir veng veng mai a, Parteiin chu chu a hre lo a ni bik hauh lo. Mahse chu tlangval chu eng ang mi nge nih a hriat miauh lo vangin a haider lui mai zawk a lo ni a. Tlai lam ruai ṭheh hun hma deuh chuan Lalintuala theihai buk hnuaiah chuan Partei te ṭhian ho chu an ṭhu ṭhap mai a. Fatu ho che tla chu an thlir a, an nui har har mai. Tlangaupa chuan, Pari, lo chhuk la min han pui teh u khai, kan indaih loh em hi maw tiin a han koh lar lar a. Nui ar ar chunga fatu ho lam pan an tum lai tak chuan, Nula, Lo kal teh lawk, i tel lo pawhin an ching fel thei em em ang tih ri a han hriat chuan Partei chu a ding chawt a. Amah rawn betu lam chu zawi muangin a han hawi chho va, tlangval hmeltha tak mai, dar pharh lai hlap mai, kawng fek rat mai, pasal tha tih hriat tak mai hi a lo ding zar mai a. Thangchhuah diar a khim vang a, Partei chuan A ngaihna hre lo set hian a han melh vang vang a, Rampuia chuan, Nula, i hming chu ka hre hauh lo na a, kei hi Zarpui pasal tha, Romawi nupui ni ta, a u Rampuia ka ni e. Engtin nge i hming ka koh ve dawn se tih pah chuan a hnaih nghal ruak ruak a. Partei chuan, Sai loh pari ka ni a, Parte tiin min koh mai rawh. Zak tih hriat tak. Hmai sen tan tan chuan a han ti sap sap a. Theihai buk hnuaiah chuan an thu dun leh ta ran mai. Rampui chu nula zak zum hmel tak chu en vang vangin a vun ngo nalh tak mai leh a hmui a chet zawng apiang mai a, a biang sum khawr leh kalh thin chu hmuhnawm ti zet hian a han melh leh sawk a. Ani leh Parte. Zaninah in in lamah rawn chhuang kai ve ta ila, min lo kawm ve duang em? Mi huat thu te kan sawi em lawng maw? a han ti sap a. Partei chuan, Keini inah te i leng duh tak tak dawn em ni? Tu huat thu mah zawng i sawi hauh lovang. Zaksen tan tan chung chuan a lo ti let ve vat a. Rampui chuan, A ni leh Parte, zanin chu ka rawn leng dawn ni aw. A han ti leh sap a, Partei chuan tawngkamin a chhang tawh lo. Rampui lam hawi chuan a nui var var a, a bu deuh nghat nghat a. Chutih lai chuan fatute chuan chaw ei an peih thu an aupui ta larh larh mai. Fatute puih a ngaih vangin Partei chuan mitmeng de sar chung chuan, U Rampui, fatute puih an ngai si a, Eng pawh ni se ka kalsan phawt ang che aw. Zanah chuan ka lo beisei reng dawn che nia tih pah chuan kiai sakin a kalsan ta a. Kan khaw nula hmel tha i lo thlem thlu hman der elaw? I va han nghal ru em em ve mawle ti riah chuan Rampui chu rang takin a hawi let thuai a. Hmingliana a lo ding reng mai chu a han hmuh chuan Nui deuh hakin thlem thluk chiah pawh a la awm lo. A hmel a tha em a, ka lo thut chilh satliah mai mai lo mawle, a han ti ve mai a. Awi loh hmel set hian Hmingliana chuan a lo ner khum sak a, I hmel eng pupah khan ka hmu thiam ve tho a nia, tih pah chuan ngun fahran mai hian Rampuia chu a han thlek ve ngial bawk a, in va han thlek ngut em em ve mawle, Rampuia khan a hmelah thuruk a nei mi tiin Thanliana chu a rawn au lung lung a, Hmingliana erawh chuan ring vak si lo, Thanliana hriat phak tawk tur vel hian nula huhang chuan a ti danglam chak hle mai che, hei i danglam vek tawh alawm a han ti ngial a, Rampuii chuan Hmingliana chu a han namsawn a. Thil ni lo hlo hi chhak chhuak fo teh suh u, miin an hre palh riau riau ange tih pah chuan Thanliana chuan inneih hmang turin ngei lo kal a. Ram ngo zawng turin Rampuia nuih za bawk si, thinrim deuh bawk si chuan in mit te lah hi a nghal fu mai ka ti. In bulah pawh ka awm ngam hrep lo ve a han ti deuh nghat a, a kalsan ta a. Fatu hovin hnah an phah kual put mai chu an han thlir a. U Rampui, hetah lo kal rawh tih ri a hriat chuan Rampuia pawh rang taka hawi chhuak thuaiin Partei chuan hlim hmel tak hian a lo hui loh lo va. Hemi tum tluka inneihna ropui hi a thleng khat hle a ni. Buanlung mipuite chuan he hun hi an am hle reng a. Lian tak takin chaw an bar a, sahreng lian pui pui te chu an keih lawl lawl mai bawk a. Zan lamah chuan Partei te in lam chu an pan thuai a, vanneih thlak deuh maiin tumah an lo awm lo hlauh a. Partei chuan mitmeng de sar chuan a lo nuih var var a. Partei si chet chuan a han thu a. Party pawhin tawlhsawn a tum bik lo. Rilru inhmu tawn tak chuan an ti ti dun sep sep a, an vawikhat inhmun amah ni se, an induh tawhna chuan hun rei tak inhre tawh ang maiin a inpawh tir a. A vawikhat nan Rampui chuan a hmangaih a tawng ve ta a ni. Rampui hi Zarpui khawnula lakah mai ni lo, a chhehvel khua zawng zawngah hian Rin ai takin a to va, nula tam tak a lakah an inphalin an koh thin a, mahse tumah hi a ngaithu tak em em lem lo. Zah pawh dawn lova koh nawlh nawlh tu lah a tawng cham chip bawk a, Chhipui Lalfanu lakah khan a insum thei lova, vawi hnih lai a chet sualpui kha a ni a. Mahse, Lal fanu a ni a, Chawngsih Lal fapa nei turin a pa Chhippui Lal chuan a tir liam zui ta kha a ni a. Kha pawh kha a hmangaih vang ni hauh lovin Chhippui Lal fanu khan a theihna zawng zawng hmanga a thlem thluk vang liau liau a ni. Vawi tam a chah a, a kal duh lo thin kha a ni zawk a. Inneih ni an hmang zo va. Rampui leh Chuailui pawh Zarpui khaw lamah an let leh ta a, Rampui hian Chuailovi hi a hauh tlat mai a, a hruai haw leh ta nge nge a. Rampui te haw atang chuan Partei chu a hlim hle mai a. Romawi lo hi mipa dang duh leh thei hian A inring tawh lo hial kha a ni a, Romawi nupui Siamtei ten in an rawn thlen ni a, tlangval hmel tha tak mai, pasal tha Zachhinga te leikapuia ding fang mai a hmuh khan Partei chuan belhchian a chak em em a, Monu hmel hmuh chhuan lamin inchhung a loh a luh dawn chiah khan a hnungah chu tlangval chuan a rawn zui lut a, inchhung a luh hnu khan Rampuia khan a melh ru reng tih pawh hria. Zak ru viau mah se a melh ve ngam tlat lo. Zan lamah pawh chuan a hmuh phak reng a, Rampuia hnaihchilh tak tak si lo khan a veh reng a ni tih pawh kha a inhai bik lo a ni. Zan rei lamah a thiannu nen an haw tur chu kawngka ah an intawk leh a, Rampuia nui sak kha mitthla chukin a muhil thei hram kha a ni. A hlim tak zet a ni. Rampui pawh chuan Partei chu ngaihtuah ru veng vengin a nui leh sak sak thin a. Kha nula hmeltha zet kha nupuia neih ngei a tum tlat a ni. Zarpui an haw atanga thla a liam leh meuh chuan Buhseng pawh a hun tan tawh a, Rampuia te unau pawh an tul na ngiang mai. Buhseng tur an nei zau viau mai bawk si nen, in lam pawh an luah lum hman meuh loh chu ni e. Lawm hranpa nei lovin an unau chuan an phak tawkin an thawk chau chau a, khai chhuah ni erawh an tum bik hauh lo. Kar hnih zet buhsenga ram lama an han riah tlak tlauh tlauh ah chuan engtin tin emaw an zo ve thei ta hram mai a. Chuai lovin hnenah chuan Rampui chuan, Ka u, Buanlung khua party kha nupuia neih ka duh a, in khaw hlui a ni a, a chin chu i hre chiang viauin ka ring a, i ngaihdan tlang takin min han hrilh teh a han tih chuan rinhlelhna chu nei sa tho mah se, Mak tih hmel tak chuan Party i thawt lawk tawh tihna em ni? a lo ti ve thuai thuai a. Romawi nen an chanchin erawh chu hrilh hriat kher tula a hriat bik lo vangin a hrilh ta lem lo va. Rampuii chuan, Aw, hrilh tawh e. Buh seng zawh hi ka tiam a, a han ti leh mai a. Chuailovi chuan chuti chu kan lal hnenah thlen vat a ngai dawn nih chu. Zanin hian i han kal dawn nge? Keimah zawk ka han kal dawn tiin a han zawt a. Ani chuan u ka nei che a, nangmah ngei i kal ang chu mawle a lo ti ve mai a. Chuailovi hian Rampuia te unauin an en hran loh zia leh u ang tak takin an ngai a, an ngai pawimawh viau zel tih pawh a hai lo va, a ti awm tak u chan changa a chetna tur awmah hi chuan Rampui hian Chuailove kutah a dah hmiah mai thin reng kha a ni. Zanriah a nei kham chuan Lali lam chu panin Lalpa chuan Chuailovi hmel a han hmuh chuan hlim hmel taka lo dawng sawngin E khai, unaunu Chuailovi lek maw lo ni? Eng thlichhia in nge ka inchhungah hian rawn chhem lut ta che le? Rei tak Zarpui khuaah hian i khawsa ve tawh a, min tlawh reng reng i tum lo mai. Mi bul ve tak mai, pasal tha Rampui te unau tan nu nih tling taka i uap ta hi ka lawm tak zet zet a ni. Amaherawh chu i van duaina erawh pawi ka tihpui khawp mai che, a han ti luam mai a. Chuailovi chuan, Lalpa, min ngaidam rawh. Ka buai thei em atin a ni. Siamte in pasal min neih san tawh si a tih tur hi a inkawkalh tuak mai zawng a nih hi a han ti leh takah chuan Zarpui lal chu a lo bu nghat nghat a. Chuailovi bawk chuan Lalpa ka rawn kal chhan chu ka han sawi tawh mai ange. Ka nau Rampuia hian Nupui neih a duh thu a sawi ve tlat mai a, kei hmeichhia zawnga chinchang hre lo tak hian engtia tih tur nge tih ka hrethiam mai si lo va, i puihna ka rawn dil ngawt mai che a ni, a han tih dap dap takah chuan Lalpa chuan hlim hmel fe mai hian, A ni maw? Khaia, mo ka nei ve tawh dawn zu nia mawle? I thurawn kan chuan min ti hlawm hle mai. Umm, entik nge palai kan tir i duh? tiin zawhna han zawt leh kau va. Chuailovi chuan, Kan duh dan tak chuan Lalpa, a hma lam ni se kan duh ni, a han ti leh a. Zarpui Lalpa chu a han ngawi vung vung a. Awle, khawnbawl suak lehna leh kan pasal tha tlangkhuma kal sela, Bawnlung lal kha i nau a ni tho bawk a, ani khan an khaw lam atanga lo kal tur lo ruat bawk sela tiin a rem a han ruat a. Tichuan a tuk maia palai kal tur chuan an inrel thu ta a ni. Rampuite inneih ni tur thu chuan an khaw thenawm khuate pawh a luah hneh nghal hle mai. Pasal nei tawh mahse Chhipui Lalfanu chuan a hmangaih em em a, a thianghlimna leh a inchhuan theihna zawng zawng hlauh khawpa a lo atchilh thin ngei mai chuan nupui a nei dawn ta si a, a na vawng vawng hian a inhre hial a ni. A bing mup mup a, ṭah pawh a ṭap thei lo. A tawt up up a, a na ngawih ngawih ni ber hian a inhre hial a ni. Khumah chuan bawk thlawpin Rampuia hming ringawt pawh chuan a tina ngawih ngawih hian a hria a, theihnghilh theih ni se theihnghilh daih mai kha a ha va duh tak em. Mo a ni a, chutia mut bo daih mai chu Mawia a hriat lo vang chuan buai deuh lak chung chuan a han che chhuak ve vat vat a. Inthup tum tak chuan a tih tur tul chu a han ti zung zung a, pasal a neih chuan Rampui chu a theihnghilh theih mai kha a inring hial a ni. Mahse, hun a liam a, Rampui chu theihnghilh a hnekin a thinlungah chuan a tharin a lian tawlh tawlh mai si a. Nau a pai tih a hria a, Rampui a chah a, engkim hriattir a tum lai takin a van duai a, a che sualna lamah a chhiat ta tlat mai nen. Rampui chu vawi tam tak an khua zin turin a chah thin a, mahse lan tih reng reng a nei ta si lo. A kohna ngai pawimawh lo va, a reh tak hmak chhan chu chu a nupui tur vang chu niin a hre ta a, chu chuan a ti na sauh bawk nen inthup chu harsa a ti ve hle mai. Rampuite innih ni chu A lo thleng ta ngei mai. Zarpui Lalpa chuan, Ka pasal tha, ka khua leh tuimuantu, Rampuia nupui neih ni hian ran lukimin ruai kan ṭheh tur ni tiin. Pathlawi ruah leh tlangval thenkhat chuan an lalpa sechal chu kai chhovin Chuailovi vawk vulh lian zet mai chu an rawn khalh chhuak bawk a. Monu a lo then lo vangin hmu hmasa ber tih tumin Rampuite kawt kaiah chuan an zi nak nak hlawm tawh mai. Naupang thenkhat monu hmu hnuhnung nih hlau thenkhat te lah chuan Hnap dawk par chungin chawtlang lian lel lawl chu kengin an lo tei ve sek bawk a. An chawtlang ken ar puiin a chuk thlak sak avanga lo tap rawng rawng tawk lah bo lo. Khawdai lam chu mit tla lek lekin an nute lah chuan an lo thlir bawk a. A nghaktu nih chuan thil hi a rei sam em em bawk a ni. Ni a tla tawh a, zanriah ei nan erawh a la hma. Nau rilṭam hun ṭan tirah chuan an hmuh chak em em monu chu a lo thleng ta rap mai le. Parte leh a ṭhiante pahniha chuan a tu ber nge monu tih an hre mai thei lo. Chawi lovi chu nu ho chuan an lo zawt sek bawk a. Parte lam kawh vah pah chuan hei hi ni hi kan monu tur chu tih pah chuan Talina te nupa chu kawkin an han hmelhriat tir fiam luai mai a, nu ho phawk a chhuak a, an hlim tlang dar dar hle a ni. Rampui leh Partei te inneih ni dawn tak chuan Romawi pawhin Partei chu nelawm takin a be ve thei ta a, Partei pawhin Siamtei a lo thik ruk ngawih ngawih chu a pasal a farnu a nih dawn tak avangin Thian ang maiin a nel tawh a ni. Monu hmel chu tha ti lo reng an awm lo. Rampuia pawh a che lai na ngian mai. Khawnbawl upa Khama te in chu Partei te innghahna tur a ni a. Inmelh reuh dalin an inkalsawn leh ta rih a. Rampuia te inneih ni zet chu an lalin a lawm ropui bawk a, tu pawhin nuam an ti. Nula thenkhat erawh chuan party thik ru tak si, ti la ngam chiah si lo chuan an lo che lai ve em em bawk a. Sa an hniang hnar a, Zarpui khawdin tir atanga inneih awm tawhah chuan an tlai ber tum a la ni hial awm e. Hun leh ni te chu a inher liam ve zel mai a, Romawi pawhin fanu duhawm set mai a nei ve ta a, a hlim hle a ni. Chalthange erawh chuan fanu leh fapa a neih tawh avangin a dang an la keng ta rih lo va, an chhungkaw pung ta deuh deuh chu Chalthanga chuan lawmawm a ti hle a ni. Romawi hi a ti sen ni lo mah se a en hrang lo a, a in dan lah chu a phal miau bawk si lo. A in dan chuan khual pangzin ten ka thisen zawm i ni lo tih an hre palh hlauh dah ange. Ka thlaza hnuaiah hian awm ve mai mai rawh. Zan khat mit chhin tawk thei ka ni a, i awm ve reng hi ka duh ni, a tih tlat avangin a hnial ngam ta chiah lo va. Zarpui khua chhip zial ten an run bak kha indo an hmachhawn ngai ta lo va. An ral muangin hemi kum phei hi chuan an thlai thar leh buh thar an ngah em em a. Tute mai pawh chu an khaw ral muang ta riau mai chu nuam an tiin An lal chu an fak ning thei lo a ni ber mai. Chalthanga pawh tunah chuan patling tak tak a lo ni ve ta bawk a, a fapa Thangpui chu kawng engkimah a ring tawp a ni ber mai. A huaisena leh a hmeltha ta bakah a fing em em mai chuan mi sawi leh fak pawh a hlawh hle thin a ni. Nikhat chu Lalinah chuan Chalthanga te thian zaho bakah Khawnbawl te leh pasal tha te nen zu an zuk a, an titi laih laih a. Pawihho nena an inbeih dan vel chu sawiin an titi tui hle a ni. Thanlina chuan duh aiin a lem hnem deuh nge ni? An titi zul zui chuan chhip zial kan han do haw zet kha chu kan lo cham rei deuh nge ni? Kan ral muang ta lutuk zawk ni pawh ka hrethiam lo. Chi thla lamah a thawk a, an piang mawlh mawlh mai nih hi tih pah chuan Dampuia chu a han melh zauh a. Dampuia chuan ngai pawimawh hran lo tak mai chuan a nih ka ring reng a ni. In nu reng mai a puar chak mai, a kum zawnin in ching chur chur mai a nia a han ti zet chu Thanliana thuchhak suah chuan a tih fuh lo ber tum a ni hial awm e. Lal leh upa te chu nui put put in chu mite thian ho inkap vel chu hmai sen ṭun chung chuan an lo ngaithla reng mai a. Hmingliana chuan, Zanin zet chu i chhaih fuh meuh na nge? A han tih chuan Thanliana chuan, In nu chhul leh kan nu chhul. A inhrisel hlei em atin a ni tiin taihmakna lam kawng hi a inang lo ve bawk a, a ni lawm ni Lalpa a han ti zet chu insum thei an awm ta hauh lo. An lal chalthang ho chuan tukhum sai ngar ngarin an nui zo ta vek mai a. Chutia inkawm hlim pah a an lo infiam nak nak lai chuan hmeithai Zahnuni Zarpui tlawh a kal chuan Party fapa a neih thu chu a rawn hawn hlauh mai a, an lawm tlang dar dar hle mai. Naute thar lawm nan tiin Chalthanga thla thum zu chu an han inchhawpin an han indawt chhuak sek mai a, an titi pawhin a dap hniap sawt ta viau mai. Dampuia chuan Rampuia hian chi a va thlah hma reng reng va mawle tih pah chuan a nui vei kur kur a. A pa te ho titi ho lam tak tak chu mutna atang chuan a lo nuihpui ve kar kar mai bawk a. Zing khawvar lamah pawh chuan an thuam chu la na tak a ni. Zing ni chhuak chuan zan lama Lalzu tlan ta te nunpung chu a ti danglam chiang hle a ni. Thanliana pawh ner chhuak nungin a lu chu A dawm vei vung vung a, Romawitei chhuak chuan a lo hmu fuh hlauh mai a. Nuih kur kur chung chuan, I in tam viau a niang maw? a han tih chuan Thanlina chuan hlauh hmel deuh hian, Tawng ring suh, kan nuin min va palh ange, a lo ti vei sup a. Romawi chuan run luiin Thanlina te in lam chu a han pan lui deuh ngat a. Khaih khaih khaih, i tawng thei nasa mai si a, kal teh, mark chhiat tawh ka zuam lo ania, a ti ta chul mai. Zing kar kar a, a pasal au lung lung a hriat chuan Thanliana lo lut rawh a han ti vin thak a, a nui nghal suk a. Romuaia hian an nupa fiamtu hi a hre chiang tawh hle a, Thanliana'n hlauh hmel deuha a tung sup sup tawh hi chuan A nupui hian Romawi a awm hnai tih hi a hrethiam tawh hle thin a ni. Awle, kha zawng kha unau phuba lakna kan rawn dah theih chu ni ta a tikhan unau phuba lakna chu a lo tawp ta a. A lehpekah chuan unau phuba lakna then hnihna tiin kan rawn dah ta thung dawn a ni. Chuvang chuan Chalthanga te unau an lan tawh dawn lo vangin a then hnih dangin kan han then a, in mi hriatna thiamna thui tak ka han ngen tak meuh meuh a ni tih kha min lo hriatsak leh vek dawn nia.